Nimin January ni somni paruk sangni somni paruk jing lamdar khatle chan vevel khan Walbank Road Aizola Richard Lalming liana North Van Lai Phai damdoi veng chu natakin kutthla kani a damdoi in panpui ani lain ahliam tor lawin athia Richard Lalming liana kutthlaktu Lalruatmawia chu ZOEN khan police in manin North Van Lai Phai welfare aizol chuan kutthlaktu hi dan manga shem nge ni se andu takzet ti thuchwa siamin an soi Aizol SP puzo sang lianan thuthar theder tu te zo na changa soidanin nimin January ni somni paruk sangni somni paruk jing dar khatle chan vevel khan ITI veng huam chung J18 bula Lalruatmawia kumsom pakwa Aizol chan Mari West veng mi chuan Richard Lalming liana kumsom ni pasari North Van Lai Phai damdoi veng chu kutthlakin Richard Lalming liana hi college venga Redeem Hospital panpui ani hnuah Civil Hospital Aizol panpui le ani a Civil Hospital an panlain ahliam tor lawin athi a Richard Lalming liana chung te hiana tira mi kuttuar athi ani ti an shelo ani Richard Lalming liana chung te chuan CCTV thluh atanga an hmuh hnuah mi kuttuar ani ti an hriat tak wangin North Van Lai Phai Police Station na 0 FIR an thehluh ta hei hi Aizol Police Station na transfer ni in Aizol Police te chuan ZOEN khan kutthlaktu Lalruatmawia hi an mana Police custody da ni in naktu ka courta shwain jela da lu ani don ni in Aizol SP chuan media te zo na changin a soibok Richard Lalming liana thina chungchanga hian ZOEN vek khan North Van Lai Phai welfare Aizol chuan Richard Lalming liana kumsom ni pasari North Van Lai Phai khua vandoi thlak taka aboral chungchanga kutthlaktu ni rin hlel Lalruatmawia chan Mari West Aizol Mizoram Police ten rang taka an man ngal thei chu lomoman ti hle ti thuchwa siamin an soya he poi khoina le thina chungchang po hi chak taka an chui chhuah thuaian be sei thu le kutthlaktu hiana phutok shemna a hmu nge yan phut thu an soi North Van Lai Phai welfare Aizol chuan video footage ha kutthlaktu che dan enin poisak nei lo nun rong taka chet na nia an ngai thu an soya hetiang mi hi midang te tan po a mi hlom nia alana wangin hetiang tharum thona rap thlak tak hi a thlen to lo nan kutthlaktu chu dan manga shem nge ni se an du tak zet ti soin Richard Lalming liana kalsan ta ka chung te an tuar pui tak zeta an tuar na te pathian in a chhok chang khai nge an du sak thu an soibok ani